Hmeichhe pakhat chuan a bungrua chu a siam fel mawlh mawlh a, a chenna in lianpui atanga chhuak tur chuan a inbuatsaih a ni. Hlau taka kalin kawngkapui a thleng tep. Kawngkapui a thlen dawn chuan a tlu hnawk a, enge nih hriat loh chuan a ke ah manin a hnuk let. French zirlai naupang rual te chuan chu in chu an rawn thleng. Chu in lian chu kum hlui thlah zan hmanna tan an book a ni. Chu in lian chu an beisei ang chuan a nawm hmel loh. Jamil chuan hetiang hmun lian tha man tlawm taka kan hmuh hi a lawmawm zawk a ni a ti a. Amaherawh chu Steven, Nadine-i bialpa chuan a ngaina hlawl lo, a chhan pawh wifi hman tur a awm loh vang a ni. Charlotte, Sam cousin chiah chu an zinga an thian pangai zinga tel ve lo a ni. A zak zumin a duhawm em em a, a tawng pawh a tawng tam lem lo. Inchhungah chuan an lut ta vek a, inchhung an luh chiah chuan in awm dan vel chu a nuam an tiin an ngaina hlawm khawp mai. Midang zawng chu pindan nuam tak pek an nih laiin Charlotte erawh chu an thian zinga tel ve nih chiah lo avangin an en hrang deuh a, room teh zawk leh heater awm ve lo chu an luah tir. New Year party chu Nadine leh Fabrice te chuan an host a, engkim mai chu a kal tluan pawh an beisei viau a ni. An thiante tana hriat reng tlak hun duhawm an hnutchhiah an beisei. Drazik leh Bruno te chuan pindan an inṭawm a, Bruno chuan Drazik-in bag mak tak a hawng lai chu a hmu. A bag chungchang chu a zawt nghal. Drazik chuan, Khawmualpui hrang hrang pathum a mi, Kanza ka la khawm alawm, a ti a. Sam leh Jess te chu an titi a, Sam leh Steven te inthen chungchang chu an sawi dun. Steven chuan Jamil hnenah chuan a rilru nat dan chungchang vel chu a sawi ve chiam mai. Charlotte chu hallway ah chuan a kal a, thlarau eng emaw chuan a zui tlat nia inhriatna a nei a ni. An vai mai chuan dining hall ah an kal a, chutih lai chuan Jamil chu a rawn tlan lut, Ramhuai ka hmu a rawn ti chiam. An han ngawi deuh thap a, a thutak hmel viau pawn ti. Mahse Jamil chuan lem a lo chang mai a lo ni. Hmangaihna dik ka rawn zawng fia nih kha a ti ta daih a, a intuha lo e. Party chu an tan leh, hun nuam chu an hmang tan ta. Rui bel bual chuan an titi chiam hlawm a, an vai chuan an CK thu te chu an inhrilh hlawm. An CK na hmun dangdai chung chuang te chu an sawi ho a, Pa pakhat phei chuan thenawmte bolero hnuaiah kan si ke ti deuh mauh mai. An titi viau hnuah chuan Fabrice chuan i toss ang u a ti a. Nadine-in hetiang ruahmanna siam avang hian lawmthui sawi ila tih pahin nangni ho hi kan chhungkua kan neih thar tein ni a ti zui bawk. Chutia hlim taka hun an hman ho lai chuan Charlotte chu an zing atangin a kal hrang a, lemziak chu a en ta vang vang mai. Chu in lian tak chhungah chuan thil eng emaw a awm ve nia hriatna a nei deuh tlat. Zanrian kil zawh hnu chuan party tak tak chu an tan ta. Lam an thai a, speaker ah chuan full volume leh tlem a ringin an play a, an hla play chu an sakpui nasa mai. Nadine-i ui chuan in chu a chhuahsan. Ramhnuaiah chuan thil eng emaw a hmu a, a ding deuh chat mai. Midang ho pawh chu an tawp deuh chat bawk. Calm down a hun ta. Dar 20 a rik chiah chuan an vai mai chuan Happy New Year tiin an au ta chiam hlawm a. Charlotte erawh chu a inla lonely viau, choka chuan mahniin a thu deuh ran a, midang ho ri nuaih nuaih mah se a nuam a ti ve vak lo, haw chak tak zet a ni. Drasik chuan a rawn hmu, ama siam cupcake tui tak mai chu a pe a, a kal hnu chuan Charlotte chuan cake chu a keih zauh a. A beisei aina lo tui a ei ta bawrh bawrh mai. Chumi hnu chuan Charlotte chuan in chu a chhuahsan. Mahse awm chu a nuam hlei thei lo. Ramhnuai lam chu a thlir vang vang a, ramhnuai lam pan chuan muang changin a kal ta. A hmingin tuemaw chuan a rawn koin a hria a ni. Midang ho chuan hun nuam tak an hmang a, Bruno chuan nuam a ti fal khawp mai. An intur ken pawh a inhnem deuh bik a, reilo te hnuah chuan a luak phah ta chiam mai. Pawnah chhuakin boruak tha a va dawng, ui ek a va rapin a tawlh tlu ringawt. Ui chu a hmu a, mahse thinrim avang chuan khua hmu lo, ui chu ṭham a, ka kei ti berh vek alawm tiin a hau chiam. Nadine chu a rawn chhuak. Nadine-in Bruno chu a rawn en chiang a. Mak tihna in a khat nghal. Bruno in Nadine mak ti hmel a hmuh chuan a thil ṭham chu an en a, ui lu chiah a lo ṭham in a lo hlau a lo ni. A hlau lutuk chu Nadine kutah chuan ui lu chu a pe ringawt. Charlotte chu ramhnuaiah mahniin a kal den den a, thingkarah chuan kalin hlauhna pawh a nei teh chiam lo. Thui fe kal hnu chuan a harh chhuak hlawl mai, mahse lo tlai mah mah tawh. A theihtawp chhuain a tlan let a, a tlanna kawng pawh a en hman lo. Thing zar chu a zu a, a tlu hnawk mai. In lamah chuan Bruno chuan thil thleng chu a rap khawp mai. Steven chuan Bruno thil ti nih ring a, midang ho erawh chuan ramsa thil ti nih an ring thung. Nadine leh Fabrice te chu khum lam panin an kal a, midang ho erawh chu Bruno kiangah an awm reng thung. Sam chuan Charlotte chu a bo a ni tih a hre chhuak ta, zawng turin a chhuak a. Reilo te hnuah chuan Charlotte pawh a rawn harh chhuak. Sanghal nen an inhmachhawn ta ran mai. Mak tak maiin sanghal chu a tawng. Charlotte chuan sanghal tawng chu a hrethiam. Sanghal chuan, In awmna atang sawn chhuak rawh u. Saw in saw, in pangai a ni lo a nia, a ti a. Ramhuai in a nih saw, a ti. Warning a pek hnu chuan Sanghal chuan a kalsan a. Charlotte chuan mak ti takin a en zui vawng vawng mai. Inchhungah chuan Sam chuan Charlotte chu a hmu zo ta lo. A chi ai khawp mai. A pindan pawh a en a, a lo awm si lo. An thian ho chuan an inthen hrang a, Charlotte chu an zawng ta chiam mai. Nadine te erawh chu an pindanah an la awm reng thung. Drazik leh Jamil te chuan inpawn lam chu an en kual a, Jamil chu a inla pa kual vel, hetiang thil titu hi tu pawh ni la rawn chhuak rawh a ti a, chutih laiin phur thak a rawn thlawk thut, a hlau hlau ah la tang zui. An pahnih chuan Jamil-in Hollywood lama luh a actor ni chak zia thu chu an sawi dun a. Chutih lai tak chuan kudam chhung atanga thawm rawn chhuak chu an hria, an phu deuh zawk. Jess leh Bruno te chu hallway ah chuan an kal a, kawngka pakhat an hmu. Bruno chuan a hawn thei a ring lo, mahse Jess chuan awlsam tein a hawng ta mai. Kudam chhung chu a rapawm viau mai, jail chhung ni awm tak a ni. Thir bawm a awm a, bucket a lo awm bawk. Chung bucket ah chuan thisen ni awm tak a awm a. Drazik chuan an en chiang a, a hlau lutuk chu a tre chiam. Jamil pawhin a hlauh phah vek, mahse a nihna takah chuan an intih thaih zual pah mai mai a ni. Jess leh Bruno te chu attic lamah an lut a. Chutah chuan maimawm ril pawh a lo tam mai. Mihring an luh lohna rei tawh a ni tih pawh a chiang reng. Bruno chuan a hlau khawp mai. Jess erawh chuan hlau a nei lo. Bruno tan thil eng emaw a nei a ni. Bruno chu an chhai zui zel a. An hawi kual velna lamah Charlotte thlalak leh a chungchang inziak chu an hmu. Charlotte chu kum riat mi a nih laia bo a nih thu a lo inziak. Sam leh midang ho chu pindan pakhat thil hlui nalh deuh deuh an dahna ah chuan an lut a. Chu pindan luah thintu chuan silai a ngaina viau a ni tih pawh a hriat khawp mai. Steven chuan hetiang hi ka ngainat zawng a ni a ti a. Steven chuan silai chu a la thla nghal. Sam leh Fabrice te chu a tin zui nghal. An hnenah chuan engmah hlauhthawn tur a awm lo a nia tiin a hrilh zui a. Silai chu a hmet puak palh. Midang ho chu an phu zawk mai. Bruno chuan mi pakhat sazuk ki ang ki nei tukverh bula ding chu a hmu. Jess chu a tlan chhiat san nghal. Jamil chuan model thlalak chuanna magazine chu a chhiar a, chutih lai chuan silai puak ri chu a hria. An maimit chhing a, a men leh chuan Jamil chuan thil hlauhawm tak mai chu a hmachhawn ta. Silai chu tihpalh thil thu a hmeh puah a ni a, tuman hliam pawh an tuar lo. Bruno chu inchung lam atangin a rawn tlan thla, Mi tu emaw ka hmu ni a rawn ti a. Mahse Jess chuan Bruno thil sawi chu a lo awih sak lo. Bruno lah chu a confi mai si, He inah hian awm ve an awm a ni a ti a. Ani chuan min tihna ta duh ni a ti. Midang ho hnenah chuan insiam ula, i chhuak nghal ang u a ti a. Mahse tuman an duh lo. Drazik chu a awm ve reng tho a. Mahse Jamil chu a bo thung. Jamil an han hmuh leh chuan an rin phak bak a ni. Jamil chu a thi tawh a, a ruang chu a rap awm viau bawk. Chu thil thleng avang chuan in chu chhuahsan an tum ta. Nadine chuan a ui thlalak chu a en a, a tap a tap a. Chutih laiin Drazik chu pindan a rawn lut. Jamila thih thu chu a rawn hrilh. An vai chuan an chhuak ta. In atanga a rang lama tlan chhuah chu an tum. Mahse motor chu a lo bo daih. Tlan chhuahna kawng dang a awm ta rih lo. Steven leh Nadine te chu an insual deuh chiam. Steven in thil thlen chhanah Nadine a puh vang a ni. Chutian intihbuai lai tak chuan an rilru la peng tur rawn awm tlat mai. Gate bulah chuan motor a lo ding reng a, light a rawn on eng pup bawk. Motor lam pan chuan an kal ta ṭham ṭham hlawm. Pa pakhat chu motor aṭang chuan a rawn chhuak. Chu pa chu Enzo a ni. An ṭhian zinga pakhat. Enzo'n hmuh chuan an hmelah chuan hlimna leh lawmna a lang chhuak zui nghal. Gate lam pan chuan a rawn lam a, vanduai thlak takin thang, savawm thang an tih mai chu a rap per. Leiah a tlu hnawk a, a na tih chu a tap ta chiam mai. Boruak chu a danglam nghal. A hma ang thoin an rilru hah leh ta pup pup khawp mai. An awmna hmunah chuan an tang a ni ta ber mai. Thang awmna ber an hre bawk si lo. Enzo chhan tur pawhin fimkhur taka an kal a ngai a ni. Midang ho hlau taka an awm lai chuan Fabrice leh Bruno te chuan Enzo chu tanpui tumin an pan hnai a. Thangper chu an pawt kau zo tep, mahse Bruno chuan a thlah leh palh. Enzo ke chu a bung ta hmawk mai. Enzo ke chu tui nge tuam sak ang tia an buai leh thisen chhuak chu an tuam thei hram a. Pindan atang chuan an chhuahsan rih, mahse Enzo na ti chu a la au ruai ruai a. Steven chuan, Ke pawn kal ngai dawn se, he in hi chhuahsan tho ka duh ni, a ti a. Mahse Sam chuan, Charlotte leh Enzo te tel lo chuan ka kal lo ang, a ti tlat thung. Pindan lamah chuan Enzo chuan beiseina pawh a nei tawh lo, a thih hun tur chu a nghak ringawt a ni ber mai. Jess leh Sam te chuan Enzo hnenah chuan ni dam chhuak dawn alawm tiin an fuih a. Enzo chuan thuchah hnuhnung chu a sawi. Hmeichhe ho hnenah chuan a duhthusam hnuhnung a sawi chuan hmeichhia te chuan mak an ti khawp mai. Steven chuan engkim chu a ning ta viau mai. Mi dang lo kal ve dawn lo pawh ni se, keiin ka haw tho ang, a ti a. Gate-ah chhuakin Enzo motor a lut a, Fabrice chuan a zui ve nghal. Fabrice chuan chutia kal bik chu tha ti chiah lo a ni. Motor chhung light chu an han on a, Steven chuan motor chhung chu mak a ti khawp mai. Enzo iPad chuan Steven-a mit chu a la nghal. An tih nun chuan a thil hmuh chu rin harsa ti zawk. A iPad-ah chuan Amah Enzo leh Sam te thlalak a lo khat. Steven thin chu a rim khawp mai. Enzo motor chhunga rul awm erawh chu a hmu lo. Rul chuan Steven chu a bei nghal. A hmai a chuk a. Chutina chung chuan Enzo lakah phuba lak tumin a tlan chhuak tho. In lam pan chuan a kal ta. Enzo duhthusam hnuhnung chu hmeichhe pahnih lam chunga an inphelh ruak lai hmuh a ni. Enzo sawi ang chuan hmeichhe pahnih chuan engkim an ti a, a thi mai dawna an hriat avangin a hun tlem te neih chu hman nawm tir an tum a ni. Chutia hmeichhe pahnih an infiam lai chuan Steven chu a rawn zuang lut. Enzo chu kut a thlak nghal, mahse Enzo chu a lo thi daih tawh bawk si. Amaherawh chu Thinrimna chuan Steven-a mit chu a ti del a, a hma zawna awm apiang chu kut a thlak hmiah hmiah. Bruno ning lutuk chuan a kut tum lian chang tha lel lawl chuan a hmai a hnek a, a let ta der mai. Thil thleng avang chuan Steven chu an buaina zawng zawng thlen tua an ngai zui ta. Bawm chhungah an dah a, an kalsan daih. Pawisawi lo a nih thu a sawi nawn chiam na chungin a thiante chuan a thusawi chu an awih chuang lo. In han let leh chuan Charlotte lo ding reng chu an hmu a, mak an ti viau. Amaherawh chu Charlotte lan dan chu a rapthlak viau thung a ni. A sam chu a phir huang a, a hmaiah thisen a kai nuaih bawk. A thiante chu a en vang vang a, Sam chuan muang changin a pan hnai a, Min la hria em? tiin a va zawt ringawt. Charlotte chuan zawhna chu chhang ta lo chuan a nui ringawt. Chhuatah chuan zun a cheh ta dur dur mai. Charlotte awm dan a hmuh chuan Drazik chuan, Ka cupcake pek vang kha ni ngei ngei ang, a ti a. Chu thun hriat chuan midang ho chu an hahdam deuh. Charlotte khawsak dan mak tak chu a chhan an hre ta nia an inngai ringawt. Nadine chuan a tuar thei ta lo. Hahdam turin pindanah a kal ta nghawng nghawng a. Chutih laiin Fabrice leh Bruno te chu attic lama an kal, signal chu hmuh ngei tumin an zawng a ni. Attic-a'n kal hmasak khan Bruno-in signal a nei nia a inngai a, chuvang kal leh chu ni. Sam chuan Charlotte chu a bual a, Charlotte chuan Sam hnenah chuan sanghalin thil awm dan min hrilh a, Steven hi misual a ni lo tiin a sawi. Thil dang zawk a awm a ni a ti. Sam chuan a rilru pe chiah lo, a thusawi chu a ngai pawimawh lo. Mahse anmahni enthla reng tu chu a awm chiang a ni. Nadine chu pindanah a main a awm a, a kiangah chuan mi tu emaw chu a lo ding reng. Jess chu choka lamah eitur siamin a buai viau. Mi pakhat chu a lam pana kalin Jess chu kut a va thlak ringawt. Chu pa chu sazuk lu hmai kawr vuah kha a ni. Jess chuan a lo sual let, mahse mipa chu a hneh ta lo. Jess pawh chu thah a ni leh ta. Sam chuan a rawn hmu, a hlau lutuk chu a tlan chhe nghal a, theihtawp a ring chuan a au chiam bawk. Charlotte chuan Sam au ri chu a hria, enge thleng enfiah turin a rawn chhuak nghal. Sam mang ang chu inchung lamah a rawn tlan chho. Misual chu Charlotte chuan a hmu chiang khawp mai, a tlan chhe ve nghal. Kawng danga awm lo avangin Charlotte chu tukverh atangin a zuang chhuak ringawt. Attic lamah chuan Bruno leh Fabrice te chuan signal chu an la zawng. Chutih laiin Sam chuan an mi pahnih chu a va hmu. An hnenah chuan, Ka hmu vek a ni, tiin a sawi. Nadine chu a main pindanah a awm a, an chhan chhuah ngai a ni. Mahse chet an lak hmain hmanraw awm ang ang chu inven nan tiin an la a. Nadine pindanah chuan an kal. Dawhkana thisena kut thla lo awm tih loh chu hmuh tur engmah a lo awm lo. Wardrobe atanga thawm rawn chhuak chu an hria. Fimkhur takin an hawng nghal a, Drazik chu an hmu. Ani chuan a tir lam khan kawng thuh ruk chu hmuhin Nadine pindan a lo pawh thei a lo ni. Nadine chu an zawng leh tan ta. Drazik leh Sam te chu kawngka thuh rukah chuan an lut a. Pindan an thlen chuan sazuk hmaikawr vuah pindan ni awm tak kha an hmu. Tah chuan an chhungkaw thlalak hlui a lo awm. Naupang chu an hriat hnu ang khawp mai. Fabrice leh Bruno te chuan tualthattu chu an hmachhawn ve. Tlanchhe ta lo chuan Bruno chuan kan bei let tur a ni a ti a. Amah chauh a nih saw kan hneh ang, a ti. Ngaihdan tha tak a nei na chungin Bruno chuan tihpalh thil thuin Fabrice chu a khawng tlu a, a chet pawlaw vang a ni. Chumi hnu chuan misual chu a bei. Bruno chuan a hmaikawr chu a phelh sak a, a hmaikawr an phelh chuan Steven ni lovin Nadine a hmu a. Mak a ti viau mai. Chutih laiin Bruno chu hnung lam atangin tuin emaw kut a rawn thlak. Fabrice chu misual lam a lo ni ve. A tir atanga lo che ve char char a lo ni. Vanneih thlak takin Charlotte chuan engkim a lo hmu vek a lo ni. Drazik leh Sam te chuan thinga love lem inker chu an hmu. Nadine leh Fabrice te hming a ni tih chu an hre chhuak thuai a. Chutian en chian hnu chuan Nadine chu pindan a rawn lut, amaherawh chu a rawn luh hmain Drazik te chu an biru hman. Mahse Drazik chu a beidawng zual khawp mai, a nupui thattu hming chu a ngaihtuah chhuah leh vang a ni. A au ta chiam a, an pahnih chuan man a ni ta. An phuar bet a, an nun chungchang chu Sam leh Drazik te hnenah chuan an sawi ta a ni. Fabrice chuan, Kei leh Nadine te hi unau piang hmun kan ni a, chutih rualin inngaizawng inhmeh tak kan ni bawk. Nangni hi tihnat cheu kan tum lo a, chhungkua ang taka min en a nih chuan kan hnaihah awm reng ula kan duh ni, an ti. Anni pahnih chu an naupan laiin an chhungten an lo hnawt chhuak a, chuvang chuan inneitu Baron chuan a lo enkawl a ni. Baron chuan taxi dar a khawih thin. Fabrice chuan a zir ve a. A thiam ve mai bawk a, mahse ramsa hmanga taxi dar siam ta lo chuan mihring tak tak hmangin a siam thin. A mithah te chu a tar mawi kual vel thin a, a thiante pawh chu chutiang thil lema siam ve chu a tum a ni. Charlotte te pawh chu chutiang a siam vek chu a duh. Mahse, An duh anga chet an lak hmain an awmna hnunga kawngka chu a rawn chhia. Steven leh Charlotte chu an rawn lang hlawl mai. Steven chuan Sam dinhmun chu a hmu. A thinrimna a thunun thei lo. Fabrice leh Nadine te chu kut a thlak nghal. Steven in anni pahnih a beih buai lai chuan Charlotte chuan Drazik chu a lo phelh a. Mahse Sam a phelh ve hmain Nadine chuan Sam chu kut a rawn thlak. Na takin a hliam a. Steven in Nadine thil tih hmuh chuan Nadine chu kut thlakin A that zui ve nghal. Ngaihdam a dilna chungin Nadine chu a that ta tho a. Sam chuan Steven hnenah chuan, Midang ka mutpui avangin min ngaidam ang che, a ti a. Drazik pawh ka mutpui tawh, a ti bawk. Chumi hnu chuan Sam chu a boral ta. Fabrice chuan Steven chu kut thlak a tum, mahse Drazik chuan a ralthuam tha chi a u tawk chu a lo la nei. Fabrice chu a zai a, a ka an lai tak chuan Drazik chuan a kah chuan u tawk a va thun. Fabrice chu a tawp chawt, thil eng emaw a mitthla nghal. A mithah te lu intar chu a hmu, uite lu pawh kha a lo intar. A tir chuan fel taka a tar avangin a lawm viau a, mahse a thil tar te chu an rawn tawng rin takah chuan a rilru a buai chho ta ni. A tawpah chuan Uṭawk chuan tur a chhuah a, Fabrice pawh chu a thi ve ta. Drazik leh Charlotte te chu Steven tanpui turin an kal a, mahse an lo tlai tawh. Rul tur chuan a taksa chu a luah khat tawh lo ni. Ka tel loin chhuak ula, hlim takin awm rawh u, a ti a. An kal hmain Charlotte chuan lawmthu hrilh. Khua pawh a var tawh. An thiante an boral vek a, Charlotte leh Drazik te chiah chu dam chhuak an ni ta. Drazik chuan Charlotte chu a paw chhuak a, hlim takin an haw ta.